Tawnhriat ngaihnawm te, ziaktu Puitea Tlau. Awle, tun tum chu a taka tawngtu tena ka bula an sawi te ka rawn ziak leh dawn a ni a, amaherawh chu an hming te sawi lan an duh lo avangin an hming te hi ka rawn phuah chawp mai dawn a ni. Pu Lalruatfela te thil tawn mak. Engtik kum leh ni nge ka hre chiang ta lo. Zan khat chu kan nun. Jason-a pa chak ai ka ei chak deuh riau mai ka ti. Zanin chu Pu Ruatfela te inah han leng teh ang. Vawiin khan ai awt a en a, hmun danga zawrh chhuah hmain a lian tha deuh leh it awm deuh han thlang hmasa teh ang, a ti a. Pu Ruatfela hi ka ai hnah phah pui a nih avangin kawng engkimah kan induhsak tawn em em a, a thlumah lei za kan ni ber mai awm e. Ngam pawh kan in ngam tlak reng bawk a ni. Kan nu bulah chuan chak ai ei chak miau te chuan an ni ta lo mi hrang zawrh lah hi kan duh ang kan thlang thei si lo a, insiam ila kan han kal dawn nia ka ti a. Kan nu chu insiam chhunzawm nghalin a insiam zawhah chuan Pu Ruatfela te inah chuan len pahin chak ai lei tur chuan kan leng chhuak ta nghal a. An in kan han thleng chu Pu Ruatfela nupui chuan An Barṭin a mi an pa chak ai man chu hralh turin a lo buaipui mial mial a, kan nu chuan, Ṭhian, chak ai chu zahnih man min lo siam ve la, a lian lian kha aw, an ti a. Pu Ruatfela nupui chuan, Teh reng mai, ka zawrh chhuah hma hian in duh duh thlang rawh u, a ti a. An fel ṭhin a nia, kan ṭhiante chhungkua hi chu. Nakin deuhah chuan ka thianpa chuan tap lum lamah hian rawn thu kai tawh, vawiina ka aiawt enna ka thil tawn ka lo hrilh ang che a lo ti bauh a. Kei chuan, E khai, lo awm dawn ve aw, lo awm lampang hi chu ka ngaithla peih vak lo a nia, nui deuh sang chung hian ka lo ti chhunzawm ve nghal zat a. Ka meizial tui kan nuin a min zial sak leh kuhva chu kan khilai chhunzawm nghal a. Ka thianpa bulah chuan thut hmun kan siam rem ve nghal a, ka thianpa chuan, Vawiin chu mak khawp mai, ka aiawt en chu ka kal tlai deuh vangin ka aiawt chiah kan en zawh a, hawn lam zai ka rel lai chuan ka aiawt chiahna kawr hnar lama Lalhlum ngaw hman kuma Pu Lalnuntluanga te chu ka thleng chho tep tihah chuan khua ka thim deuh thut thut tawh a. Muangchanga ka kal lai chuan ka awmna chhak lam atang chuan nula nui ang mai hian a rawn nui khek thla ruai ruai ta mai a, ka hlau rilru khawp mai. Ka ulh bun ah lai chu la thla thuaiin silai mu chu ka thun chhunzawm nghal zat a. Ka mu ip chhunga mi ka silai mu ah chu pahnih ka phawrh chhunzawm nghal a, ka silai mu pakhat chu ka kawr hma ip te awmah chuan ka ak nghal a. Eng pawh ni rawh, kah mi nih chuan ka kap dawn khawp mai che. Nang hi ni maw? Mahni kan khawpa pahnih te hlau thla bar a lo um hawngtu kha rawn hnai zel teh khai. A chan tha zawk kan chan a chang a, a che chhe zawk kan che chhe a ni mai ang chu, kan ti chhuak deuh sap a. A rawn thlen thlak hma chuan ka chhak lam atang chuan lei thil hi a rawn min thla deuh er er bawk si a. Chutah awm ti nuam lo tawk turin ka thlang lam atang chuan Chingpirinu chu a lo hram ve dut dut bawk a. Ka chhak lam deuhah lah chuan sanghar lah chu a lo u ngau ve chhen bawk nen ka awmna lai boruak chu vawt ru viau siin thaw a pik duh kher mai. Ka chhak lama nula ni awm tak lah chu a rawn nui thla awr awr bawk si a, chu nui ri lah chu a lo hnai sawt ta khawp mai. Lungpui phenah chuan ka lo bi ru vat a, ka silai chu hawlh chhuak ta da chung chuan ka chhak lama nula nui ri rawn hnai zel chu a rawn thlawk thla ri ta hliap hliap mai a. Ka chhak lungpuiah chuan a rawn tum ri ta. Ka silai a lo tin kawh va chung chuan ka han en chiang chu le. Awi le, ka thin a va han rim tak em. Ka hlauh rilruk em em leh ralpui phiar taka ka lo phiar ruk ran ran tawh leh kan khawpa pahnih te hlau thla bar a rawn um hawngtu chu eng dang a lo ni lo. Vari haw lek chu lo niin ka thinrim lutuk chuan ka silai a ka mupui thun chuan kan sai ta dawt mai chu a taksa chu a darh chiang ngei mai. Ka rilru te te chuan i phu tawk i hmu a nih kha kan ti deuh sap a. Ka hmanhmawh bawk nen chawl khamuang tawh lo chuan ka rawn hawng chhunzawm ta nghal nal nal a ni, a ti a. Kei chuan ka thianpa bulah chuan, Thianpa, a awm ve tho alawm. Sawlai, Pu Lalnuntluanga te chul bula Lalhlum Ngawlah saw ngawpui thiah dar ngai reng reng lo a ni bawk si a. Hmankum deuhah pawh khan sawlaiah sawn pasaltha ram chhuak ten Eng eng thawm emaw an lo hre nual tawh thin a, ka hrethiam lutuk che kan ti a. Sawi chhunzawm nghalin. Kan pi leh pute khan Varihawnu hi nula nui ang deuh hian nuiin an hram ve uar uar thin an lo ti thin asin. Midang ram kal te pawhin Varihaw hram hi an hre sual fo thin alawm kan tih chhunzawm nghal a. Ka thianpa nena kan titi zawh chuan mu turin kan inmang tha chhunzawm ta nghal a ni. Tlangval ruat tluanga'n ramhuai kawngkan lai a hmu. Vawkhniah zawn thla niin tlai khat chu tlangval ruat tluanga ram kal chu hmanhmawh em em mai hian a rawn hawng deuh hlawk hlawk a. Kan inah chuan rawn lut rawp rawpin tuite a in deuh khawlh khawlh hnuah chuan a ram kalna thil tawn chu ka bulah chuan a sawi ta mial mial a. A thil tawn min hrilh chuan a mak ka tihpuiin ka hlauhpui khawp mai. Khawthlir tlang bula thil tawn chu heti hian min hrilh a nih chu. Ruin ban zai rel theih tak loh ah chuan ka room ah ka mu zal mai mai a, tlai nem lamah ruah han deuh tak ah chuan ka in awm ning lutuk chu lo lamah chawhmeh lak pahin thing tuah tur ka va la mai mai teh ang ka ti a. Nilenga ruah sur avang a ni mahna, midang feh thawm lah chu hriat tur avang kher mai. A reh deuh ruih mai hian ka hria. Chawhmeh te ka lak zawh hnu chuan ka thing put tur chu la in hawn lam zai chu ka rel chhunzawm ta nghal a. Mahni chauh ka kal lai chuan sawlai khawthlir tlang bul peng saw kawi hnih khat chauhin ka la thleng lo tih ah khawthlir peng bul pengah chuan ramhuai nula kawr var fual ha hian khawthlir hnuai lam a pan tur lai chu ka va hmu ta mai a nih chu. A kawr fual var hak lah chu a balh hmel bakah a rawng da lam deuh tawh hi a ni a, amaherawh chu amah chuan min hmu ve ang pawhin a awm lo. Kan intawh hma chuan a peng ta daih a ni, a han ti mai chu ka tiril hi a fan deuh ruih mai. Inchhung luma awm e ti lo chuan a thusawi lai chuan ka lo khur deuh dar dar hian ka inhria. Chutiang a tawn hnua chutiang tiat thing a rawn pu thleng thei leh ipte pui khat tlata chawhmeh a rawn ak thleng zak thei chu ka tluk lo hle hian ka inhre hial a ni. Thingtlang khua ngang hi kan ni a. Tlangval ruat tluanga thil tawn chuan khaw chhung a fan chhuak nghal thuai mai. Mi titi ber a tling ta hial a, khaw mipui ten an hre darh zau zel bawk nen thenkhat awi lo deuh te pawh an awm ve zel bawk. Nu thenkhat lahin mahni chauha an feh that ngam tawh loh thu chu an lo sawi ve sap sap bawk. Tlangval ruat tluanga thil tawn hi hai lanin a awm ta rup mai le. Tlangval ruat tluang ram chhuah ni khan kan khawpa Pu Thanzau a nupui duat lai Nu Thangmawi chuan an lo lamah chawhmeh la ve tho a feh chhuah ve thu leh khami ni khan kawr var fual a hak thu te leh an lo peng bula a pen hma deuh a tlangval ruat tluanga'n thing a put hawn thu te puitling deuh tena an sawi ruk deuh sap sap thawm ka hriat chuan kan mithmuh tena min lo bum ve theih zia te ka hriat chhuah phah a. Nuihza ru hle ti lo chuan thil tam tak min ngaihtuah chhuah tir belh a, a hnu deuh thlengin ka hlimpui viau tho mai. Ka ram riahna ka thil tawn. Hei hi kan khawpa thil tawn a ni a, a thil tawn mak tak mai ka bula sawi hi ama sawi angin han sawi chhawng dawn ila. Kum sangkhat zakua sawmkua pasarih kum kha ni tain ka hria. June thla chawhnu lam a ni a, Pawlkaw chuan hnuai hlo atana kan neih kum niin lo lama kan tul deuh avang chuan hlo thlo turin kan riak lut ve ta rawih mai a, ka nuin nau a pawm avangin hlo thlawh hi min pui thei lo a ni. Tlai khat chu ka hlo thlo ka ngawrh deuh a, ka bang tlai ang reng hle mai. Thim deuh thet thetah chuan bangin kan thlam ka thlen chuan eirawng te bawl chhunzawm nghal zung zungin eirawng bawl pah chuan rap lum lama ka thianpa Ka khawhar hlau a min awm tleitu tur atana ka thlan. Tunlai tawng tak chuan a mawi ni ber ang chu. A bel chawp chuan la thla in kan in deuh khalh khalh zawhah chuan a mawi chuan ka khawhar chu a hnem chiang kher mai. Mahni chauh a ramriak ka ti lo chuan ka ri leng lung mai a ni. Ka eirawngbawl zawhah chuan zanriah chu kil chhunzawm nghalin zanriah ka kil zawhah chuan kan thlam kawta dir teu ka siam a inbual tur chuan ka inbuatsaih nghal sawk sawk a, inkhawh tira ka intleuh fai zet zawng a nuam ngei mai. Dir teu, khawh teu ka intleuh tir zawhah chuan kan thlam riang te ah chuan keimahin laikhum zala riah run rem zai ka rel lai chuan le A van mak teh reng ngai em? Thlam kawta inbual tura ka chhuahsan dawn khan tap chhakah khan ka bati chhit lai ka dah kha ni si a. Thlama ka han luh leh chuan ka bati chhit lai chu kan thlam khum hnuaiah a lo insawn daih mai a nih chu. Mipa ve viauin ka lo inhre thin a, tun tum zet zawng inti mipa har kher mai. Kan lo hi a bingah ka nei avangin. Tute mah kan ri ah an awm si lo. Kan vau te chu ngaw niin a thim deuh ruih reng mai bawk si nen a zan a zanin kan in lam panin ka hawng ta nal nal a ni. Kan lo mawngah hian zawngṭah kuangah mi an lo tla hlum tawh bawk nen a hun lai kha chuan hlauhna thlarauin min man ka ti mai. Sawifiah thiam chiah si loh hian ka khaw ru der der reng mai a ni. Mahni chaw a riak ka ni bawk nen khatia ka pati dahna amah a lo insawn ta daih mai kha chu tukhum a za duh ngei mai. Ramhuai puk kan hal. Ziaktu Puitea Tlau. He hringnun khawvel hmun hran hranah hian chhiatna chi hrang hrang ten min hualin kan chungah thla a zar thin a. Thlarau sual te khawi khawi emaw ah rawn inlarin kan chena Zoram khaw chhungah ngei pawh hian tun thleng mai pawh hian khawi khawi emaw lai hmunah chuan Thlarau sualte leh thawmak leh rapthlak tak tak te sawi tur leh hmuh tur a la awm reng chu a nih hi. Tuna ka rawn sawi tur pawh thingtlang khaw pakhata thil thleng a ni a, kan tawn ang tawng ve tawh te in lo awm a nih chuan comment na lamah inthlahrung hauh lovin in rawn sawi ve dawn nia. Kum sangha zakua 87 kum kha a niin ka hria. Hetih hun lai hian kan khua hi in 20 vel lek kan ni awm e. Zanriat chu ei kham hlim velah chuan vengmawng lam atang hian nutling pakhat hi mangang hmel tak leh hlauh nei ni awm tak hian a rawn ṭe chhuak vawn vawn mai a. Ka nu chuan, Mama, chu nutling mangang hmel tak a au thawm au vawn vawn ri chu in hre ve em? a rawn ti a. Ka pa chuan, A aw atang chuan nutthluai aw ang riauin ka hria a lo tih chhunzawm ve nghal zat bawk. Kei chuan, Nutthluai aw ang khawp mai, tawhsual a tawk em maw ni dawn le aw? ka lo tih chhunzawm ve nghal vat a. Ka pa chuan, Engpawh ni se, zuk tlan thla nghal ve mai rawh, midang ho pawh an chhuk thla dam dam mai, a tih takah chuan ka insiam mawlh mawlh a. Nutthluai te in lam pan chuan ka tlan thla ve nghal a. Ka zuk thlen thlak chuan midang pawh an lo awm ve nual tawh. Nuthlawi thil tawn chu an lo sawi ru deuh sap sap a, thenkhat awih chiah lo, mahse an awih loh thu sawi la ngam chiah si lo te chu an lo phun ri leh deuh sap sap thin a. Nuthlawi thil tawn ka han hriat ve chuan a mak ka ti ngei mai. Thil awm dan chu heti ang hi a ni a. Zanriah ei hun awm vel khawthim thet thet ah chuan Luthluai te ar chhiar a ar chu a ṭe leh that that zel a. Nakin deuh ah chuan ar chhiar a an ar chu hlauh nei ni awm tak hian an rawn thlawk chhuak ta chuah chuah mai. Luthluai ngaihṭha lo chu an ar in lam pan chuan a tlan thla nghal a. Ar in chhung ah chuan naupang hmelchhe lutuk tak mai, balh hmel em em leh lukir deuh chit chiat a zu hmu ta tlat mai a nih chu. A lu ah chuan ki ni awm tak hi a to bawk a, zawng mai ang deuh hi a mawng lamah chuan zawng mai ang deuha mei nei chu a zu hmu a lo ni a. Patling ho chuan, Nuthluai, i hmu sual te hi ni lo maw? I hmu chiang ngei a maw? Tleirawl hawk lak te hian in aruk an lo tum mai mai te hi ni lo maw? an ti a. Chutiang an han zawh pawh chuan Nuthluai chuan, Ka hmu chiang ngei mai. Sih det a en ka ni a, khatiang hmel pu kan khaw naupangah an awm lo hrim hrim a ti ve tlat mai bawk si a. Hanoi pui lo ngawt chi lah an hek suh. Nakin deuhah chuan tawng thlamuan chung chuan kan haw san leh ta dam dam a. Kan in ka han thlen chuan ka chhungte chuan thil thlen dan min lo zawt a, thil thlen dan chu ka hriat ang ang ka hrilh ve ta a ni. Zirtawpni zing a ni a, ruah chu a tlak deuh char char avang chuan hnathawh zai a rel hleih theih si lo va. Lo thlawh tul laia khua a lo che ve chhen reng mai hi chu tih theih awm si lo hian awm hmunah hian kan thinrim ve ṭun mai zel zawng a nih hi. Kan kawmthlang pa Pu Lianzuala chu kan tuk thuan ei lai chuan a rawn leng lut nawlh mai a, ka nu chuan, E khai, Liana ve teh hlawl chu. Eng thli chhia in nge maw rawn chheng lut ve che a? a lo ti vat a. Pu Liana chuan, Eng dang ni lo ve, hei, mahnia in pa ina chem kawm chher tur atana a rawn dah kha ka chher zo tawh a, in rawn lam duh bawk si lo a, ka rawn pe mai cheu a nih hi, a ti a, a nui var var a. Nakin deuhah chuan Pu Liana chuan, Nizanah kan thenawmte vawkpui a rawn hawng lo va, an zawng hmu zo lo va. Nichin deuh khan khulai hmun lian peng bul Sawntung lian thlang bulah khuan a lu leh a taksa thenkhat an hmu a ni awm a. An fapa naupang ber Hmangaihpuia chuan an vawk ruang hmuhna bula saphu kua lo awmah chuan Naupang mai sei deuh nei a luh lai a hmuh thu a sawi a ni awm a. A sawina lai saphu kaw chhung an han bih chian deuh chuan thisen hi a lo bu ten tun mai a, arhmul te chu a lo tling khawm ten tun mai a ni awm asin, a ti a. Ka nu chuan, Hmanzan deuh lawk pawh khan Mama pi te ar chu zan khatah arpui tui lai sawm lai zuk han bo a mawle, ar ṭe thawm engmah an hriat awm an hre si lo va. A tuk zingah chuan an ar in bul an han bih chian nak chuan naupang ke hniak ni awm tak tak, mahse ke ṭang nei lo leh puitling ke hniak ni awm tak an hmuh thu an sawi tak asin a lo ti ve vat a. Pu Liana chuan sawi chhunzawm ve leh nghalin Tukṭhuan ei kham lamah hian upa hoin hmangaihpuia saphu kaw hmuhna lai chu a kua an hal chilh dawn a ni awm e, eng tak ang ang maw a lo ti let ve leh bauh a. Tukṭhuan chu ei kham lamah chuan vengmawng lamah chuan patling pui pui hi an chhuak thla ta dum dum a, naupangin an zui dam dam bawk. Pu Lianmawia chuan naupang ho bulah chuan Naupang ho khan a hlet lo zawng ula, a hlet in hmuh chuan in hnawh phui zel dawn nia, a ti a. Naupang ho chu an tha tho hlawm ngei mai. Nakin deuhah chuan Pu Lianmawia chuan saphu khua chu hnahthel ro a vawm khawm chuan a han hal hnan ta mai a le. A hal atanga rei vak loah chuan nutling leh patling mangang taka ṭe ri tuar tuar thawm karah chuan Naupang lungchhe awm tak a lo tap ri hawm hawm chuan a rawn zui nghal zat bawk. Kan khaw naupang kal ve zinga te zual ten chu thawm chu an han hriat chuan an hlau mang ang chu an pa te rawn pan hlawm vatin an tap ve ta chuah chuah mai. Patling thenkhat chuan an fate tap chu an lo thlem ve tliar tliar bawk a. Nakin deuhah chuan Sapu khua atang chuan thil khumak em em, naupang tha ni awm tak leh rimchhe em em mai chu a lo chhuak khu nguai nguai a. Chulai hmun vela awm te chuan a rimchhia an ti ngei mai, an uak deuh that that hlawm a. Meikhu chu a reh ta tih velah chuan patling ho chuan bawng tuthlawhin sapu kua chu an han lai ta le. Thil rap awm deuh deuh an lai chhuak dawn emaw an tih nak a lai chuan Laiking thankin zet zet tawh lian fe fe hi an lo let rem rum mai a, mak an ti ngei mai. An nuih te lam lam chu a za a. An zinga upa ber Pu Saidingpuia chuan, Ngawi teh u, kan pi leh pu te khan Laiking hi ramhuai ah chang thin a, Vamur ho hi Lassi ah an chang thin an lo ti a. Heng kan Laiking laihchhuah ho hi a bo a bang awm lovin phum vek tur An lu kha in tan vek bawk dawn nia, ram huai an ni ngei ngei ang, a ti a. Chung laiking an laih chhuah te chu an lu tan vekin an phum ta vek a ni. Ka tawn hriat, ziaktu, Zuala, Lunglei. Tuiin khawlh khawlh ri, hrawka khiat ri khawlh khawlh ri ka hria. He ka thil tawn hi a rei ve ta fu mai. Kum sanghnih 15 vel kha a ni awm e. Inhluia kan awm lai a ni a. Nikhat chu chhun laiah room a ka awm laiin choka room zawn bang bula tuiin khawlh khawlh ri chu ka hria a. Filter a tuiin ri khawlh khawlh ri a ni. Mihring an nih ka ring nghal a, a chhan chu ka la en miau lo a ni. Ka va kal vat a, tumah ka hmu si lo, ka hrilh hai hle. Tumah lo kal thawm emaw chhuk thawm, chhuak thawm an awm miah bawk si lo a ni. Keimah chauha khuma mu zal mai mai, chhun reh lai taka thil thleng kha a ni a, ka chhungte an chhuak vek bawk si, a mak ka ti khawp mai. Tun thleng hian ka la theihnghilh theih lo a ni. Inchhungah thaw ri. Inhlui kan luah lai tho a ni a, kum 25 vel khan a ni. Vawikhat chu room a kan awm laiin choka mihring thaw ri hring tak hi ka hria a, vawi thum vel a thaw huam huam mai a. Chutih lai chuan kan inah tumah an awm lo. Ka va chhuak a, choka ah tumah an lo awm leh lo a ni. Lo awm pawh ni se thawk huam huam leh khati anga ringa thawkna chhan tur kha a vang khawp mai. Thawri danglam tak chu a ni. Kan inhluiah hian thawm ri mak tum hnih tum thum lai chu ka hria a ni. Magic mak ka tet laiin naupang kum ruk atang kum riat vel ka nih lai a ni a, kan inchhak tual zawl a infiam nuam kan ti em em lai a ni. Tun tuma ka rawn sawi tur hi hrang lamah a ngaih loh thei ang. Mahsela a mak em avangin ka sawi tel duh a ni. Kan infiamnaah chuan kan ball plastic a siam chu kan pet liam palh hlauh mai a, ka pate te huan lamah chuan a liam a ni. Chutia kan zu zawng chu ka pa te hnathawk a lo awm ve chuan a hmuh thu min lo hrilh a, mahse lehlam hawi phawt turin min han ti a. Kan hawi lai chuan a bulah chuan ball tam em em mai, rawng chi hrang hrang pawm sen loh khawp a tam chu a lo awm ta ngawt mai a. Ka cousin nen kan zu kal kha a ni a, kan pawm chho a, mak kan tiin kan sawi chho ve nak nak nghe nghe a ni. Ball lian te, a te deuh te, kha ti khawp a tam kha vawi leh khat a lo awm mai thei kha mak kan ti a, a chhan kan hre lo hle a ni.